Helai hi umm bypass road kha a ni ta a Champhai Zokhawthar a kal chuan hei hi tuipui khawchhak tuipui hnar chu a ni ta a tihian kawng a rawn cross a heta hi ko zamuan min kalpui a Zotlang pa ka nutei fapa hei hi tah hian dil a awm a a dil hming ka hre lo a heta hi bypass road kha phei a tiang kan zawh thla dawn a ni tuipui hi hei hi a luang thla zel a tihian hei hi a kal a khu tah Zotlang kal tlangin Zokhawthar hei tuipui chu a hnar a ni hei hi umm kan zawh thla zel ang tihian ahh kan zawh thlang a hei hi a lui chhak lamah hian tihian lo hi an nei fer fur hlawm a a tui hna te pawh hian a tuar theihna chin chu awm ve ang a amaherawhchu le mimal ram anih chuan sawi thei awm lo va eee ti hian hei dil pui a awm a dil lian deuh pui a awm a tah hianin kawr te peng pakhat fin tu a ni awm e tah hian en chhin ang tah hian kawr te a fin tu a awm a a lang thei lo deuh a kanan veng atanga rawn chhuk thla a ni awm e hei hi tuipui kha a ni ta a chuan tah hian a hnim lutuk a kan ti lang lo mai ang a tah hian dil lian deuh a insiam a saw ti lai thla zel saw tuipui kha a ni ta a ni khawchhak tuipui an tih kha tlan leh ang tihian kal zel a tah hian chhuk thlak na awm a chutah khuan amaherawhchu tuipui chu saw ti lai a piah kil zel kha a ni lo hetlai chu tlai te hi ni hi aw tah hian a ni chuan tlai hnai te ah hian a luang ta a an phei zel a ni tih hian kawng kan ding lam zelah hian a luang thla ta a sawtah sawn a luang phei leh deuh zawk tah sawn a luang phei a khi ti lai khi kawr pakhat hian a rawn fin a thingthupui lui thingthupui lui an ti a ni chu chuan a rawn fin ta a saw lai sirah zai zai sawn a luang a sawtah sawn kan en leh ang. Ngaw reserve a ni hei hi uaime ram nge hi hi sorkar ram nge mimal ram tho em a ngaw tha hle mai hei chu ramsa pawh lawm nual ka ring a ni kei chuan a chhakah hian uaime a ti maw a chhakah hian uaime ka hmu e a chhak lamah uaime um tah hian kan lut phang he tilai hi homestay kan thleng a homestay ding lampang hi tuipui kha lan ta kan zu en zuai ang a lui um he tilai hi. Swimming pool ang reng deuh an siam a a thlang kha kan sawi tawh ang khawchhak tuipui hal a ni kan zu lut thla a tihian umm hei hi a lui kha a ni hei thal va ek char a nia vawiin hi may ah thalai hawl a intan dawn chho dawn a hei hei hi a ni ta a ni hei a hnar a nia tui pawh la tlem khawp mai a hnar hi chu kan zawh thla zel a tihian. Pipe te reuh te te hianin tui hi an la thin a tihian gravity lo deuh an pump a ni hei heti maw hei hmun nuam deuh a awm a a chhak hi chu ngaw tha lutuk a ni umm kan let ta a kan phei zel ang tihian kan chhuk thla leh chiah ang hei bawng awmna thlang deuh hi a ni ta a hetlai hian kawng a rawn cross a tuipui hian. A cross na lai khan kan ding dawn nia. Tina hotel nichina hotel kha a ni ta a hei ti hian tuipui kha a lui hi a luang zel ta a ti hian tlaiah hianin kawng a cross a ni ka rawn hmuh ang cheu kawng atangin ti hian kan ti lang ang a ti hian kawng hnuaiah a lut ta tuipui kha hei tuipui lui kal zel a ni khawchhak tuipui chuan tah hian a lut ta a umm ti hian a chhuk thla ta a ni ti hian maw drain te an siam a. A ti hian hei an tah a helai atang khan sawtah sawn ka u zamuan min lo nghak a kan phei zel ang hei ti hian tihian a luang thla zel a ni ti hian hemi a sirah thlai te an ching a hetiang he lampang hi tuipui kha a ni zel ta a ni tichuan a chhak a chhak atang hianin phaizau lui an tia a rawn luang ve bawk a chuan heti lamah tuipui khi ti lam atang khian Phaizau hetah hian fin dawn a ni. An ṭam an ching a, a tui a hnawm a hnawm hmel bawk a, a ṭha duh dawn hle a ni. Tihian tuipui kha a rawn luang thla a hetrang hian chuan Phaizau lui khan tihian a infin ta a ni tlaiah tak khuan a infin na lai a ni ta a hei hetah hian Phaizau chu hetlai hi Phaizau chu a ni ta a ni. Hetah hian thil a rawn luang ta Phaizau kha chuan tah khuan hetah hian a infin ta a awmzia chu tihian ta tanga tuipui rawn luang kha tah hian Phaizau nen an infin ta tah hian an an luang thla zel a kawng thlang zel an luang thla a nih chu maw kan zawh thla zel ang tihian a chhakah chuan kan kal ta a kawng ti hian an lo lai a eee kha an laih dan chu an fak awm hle mai champhai lampang ah zotlang ah lampang nge nge chu hei eee ah kan nungcha leilung leh lui humhalh mi tan chuan a lawmawm hle a ni an kawng laih dan hi engmah a thlangah lei a tla lo reng reng a thing te chu a tlu thla an dah thla zai zai a. Amaherawh chu kawng chhak an laih a, leivung hi a tla chhin eih lo reng reng. Hei, hei ti hian khawiah mah an nawr liam lo hei, lui a ti chhe lo reng reng. Loh theih loin kawng sira han liam thla chu a awm a, amaherawh chu pakhat mah lui an nawr thla lo reng reng a ni hei tian. Eng tur nge tuna min lei kha ka pu? E e e aw e e a ropui an fak in fak awm hle mai tah chuan leivung pakhat mah chhuk thla lo reng reng tur tah hian an strict tha hle a ni hei e inzirna tur kan engtin mai tih e fel tak a ni entawn tlak tak a ni. Tikhan retaining wall an siam anga leivung tlak loh nan kawng a zauh phah bawk ang a hei a tihian kan chhuk thla leh ta tuipui leh phaizau infin hnu kha luh tah hian a luang thla zel a tihian champhai helai lei hi a chawm a ni. Zawn zawn kha kan kan hnawh a lei ah kan nei chu. Awle awle hei hi phaizau chu ni ta a tuipui eh tuipui tak hi chu heti lai hi. a ni thla a tuipui lui origin kha chu amaherawh chu leilet ah an siam a tichuan leilet atan hianin an hnawh zo tawh a ti a ni pu patea hetah kan inhmu a tichuan phaizau hi a zi ding zel chu ni mai turah a ngai ta rih ila tihian phaizau ah canal tuikawng maw hetah hian la tui atangin an pipe ve thin a tihian an pipe chho ta maw an pump chho a tihian phaizau tui chawmtu chu ni zel ta a ni. Eng kan kal zel a phaizau tui kawng zel kha kan zawh thung a lui ang zawng chuan tuipui chu a bo a ni tai chuan lei leh tan siam zo va amaherawh chu a lui anga kal chu phaizau tui kawng an siam kha a ni ta zel a ni ti hian aaa bawlhhlawh pakhat mah paih hmuh tur a awm lo a ni an fak awm thin hle mai khawchhak lampang nge nge hi chu heti hian a kual a tihian heti hian. Heti laiah hian tui overflow tur venna nge a nia hetah a inrehna tur an siam a hetah hian chuan phaizau a zi ding zel a sawt lamah a phei a tihian a chhuk tlat ah hian hetiang khutlai tuipui englo ah hun a chhuak a ni hemi zel hi chu chuan hee hei a rawn zawh thla zel a. Kawngpui kan chhuak tep tawh tih hian kawngpui kan chhuak dawn ta saw tilai saw kawngpui a ni heti kawngpui kan chhuak a heti lama tui liam tur khan hnawh phui ta a tah ta tang sawn sawti lama an kal tir a tui saw a then lamah phei a chuan saw tilai motor silna saw tuipui zawk kha ni ta ta tang hian hei. Heti lamah phei ta a ni phaizau kha chu a tuipui zawk chu hetah hian hei khi tilai ruam ruam thla phei kha kan rawn zawh kha a ni ta a ni chin khan chuan hetah hian a chhuak ta a eh phaizau kha chu chuan hei hi chu tuipui zi ding zawk a origin kha a ni ta a ni heti lai ruam pheiah hi chuan tuipui kha an hnawh phui a lei let ah an siam e a ti pupa te khan chuan a rawn tui put chhuak origin pangngai chu hei hi a ni ta a ni tuipui kha maw. Chuan tah hian kawng a kan a tihian kawng a kan a a chhuak a sawtah phei ta a ni atang hian maw sawtah phei chin hi ah ni phawt mai teh se tuipui bikah chuan tihian leilet an han siam a a thenin. An pump chho a, a thenin an khuap a. Tilaiin nichin khanin saw.